Darneihpuii le a pasaltha Chawngvunga Ziaktu VL Ruata Bawihtlung bung som pakhatna zakula chuan an chhaklam chu amel zawa chuta amei bu a phor ngal thuaya an chhaklam chu a hal ve ta anaute ho po chu hal turin ati ve ngal boka chutia an halta ka chuan thli aron thok chho to bok nen an chhaklam chu aka ngal zwai zwaya ma se an thanglam mei aron chak bok si an hal khal ve na te chu atlai don ta ni te po ina lang tho mai mungza sele anaute ho chuan an chhaklam kang zit zwai zwai tele khutur chhongun ngun chu an mel thapa zopui ho chu an hal hlum vek ngei po an ring ani tin an mei hal khu le kang te chu anasat ema wangin zakula le anaute ho hal khal po chu an han mu theilawa an kan hlum vek ngei chu an ringa meirem hnuwa an ruang zon to mai chu an tumani ram oile Chhangpui mun ani boka rei akang lo tlang liam lama meipo among tol to ti sha takin aron khu chuak ta mungza sel chuan anaute ho chu kang faya chuan a chhopui ta ngala an che po afu an ti hle ani muang changin tlang chip lam an pan chho zela tlang chip po an hnai ta viau mai ma se tu mishing ruang ma an mutalo mungza sel le anaute ho po an hoi hai ru tan ta tlang chip lam panin an kal le a ma se thuyan kalma in silai aron puak ta throi mai le mungza sel le anaute ho chu an tal buai ta anaute ho pali ngot chu an vir ngal noka an omna lai la kang fai vek ani bok si nen in phen na mai tur po an van hle ani mungza sel po in an bul vela thing te chu in phen nan mang thwai turin anaute chu ati twara ma se silai aron puak zui le dur thin bok nen anaute tlan buai lai te chu an vir le nok thin boka silai po na lam an hoi chho chuan tlang chip le shula changte le thingphe na changte inani ti po asheve ngal maya asilai chutin ko zatin thingphe na changa an ma ni ron ka tumaron lang chuak chu an ka ve thwaya chu pasal thaton shat nga le lul ngen mu chuan a chhel bik hau lo thingphe na mi po chu a thu ve ngal nok mai chu mirwal deuh tho in silai ron puak ve le thwaya a in phen na thing po a hek ve ngal hok mai boka mungza sel le anaute chan mun chu a thalo na samai zakula le anaute hola in anron chuk nor boxi a mungza sel le anaute ho hi anin sasenga ni lo chuan an in chan nual ngeyang zakula po in anaute zinga mi anron sai fu ve tak chu apan thuaya a oma silai mulu na awanga thi sen ron chuak zoi chu a hup sak ngal boka an khwamwal vuma po tlangwal fel le huai sena an soi zinga chu adam kho chuak zodon lo ti po asya alai chu anatak zeta chuta amala amutira zinga tlangwal huai sen le chhel ini kha engma thamani lavanya chang fan ro ithidon mia lavanya anti a ma se zinga chu aka achanga thi sen ron chuak bor ti awang chuan an ho tu pa chu a chhang theilo theilovin an ho tu pa zakula chu amel ko ka chuta nui lui sakin mithi kholam kong chu azo veta chuti lain zakula naute chuan an thanglama mi te chu an la sai dur renga chan mun tha achang an ni bok nen pakhat chia an la in chan ve ani khatia an ron hal khungta ka khan an mang ang man ve viau maya ma se an ho tu pa zakula hi pasal thana mai lo tak le rem she tak ani vetlat an hal khal ve ngal wata ma se chuti chungpo in meipui ron in hlap chho kha achak to em bok nen an tlai thela an samte chu akang kir che chuat man hial ta tho kha ani tlang lit liama meya tol hnu khan meipo ana to lo hle a seipui ho le poi ho in an ron hal khung kha an lana tlang hle anyang chu tin an ha thokhat viau to bok nen tlan chiat san le ai chuan lo chan kha an ti thuta ani mungza sel le anaute ho po in an ka ve zela ma se an tumero an fu hlei theilo zakula le anaute ho la in tlang chip zola bok chungin an ron sai dep reng mai si an ngen mu te chuan ron fu chia lo ma se an in phen na thing te chu an ron thel ngai der si lo mungza sel po amang ang ve chan ta hetiang renga ni chuan anaute hi achan vek thei ti asya a
tu zok ma ni se an in sa seng mai chu angai don ti asia a anaute chu an thlang lama tol turin ati tange nge a anaute hovin an in phen na an chwa san chia ti a chuan zakula le anaute ho chuan an ron kap vir le ta nok mai tu te zok chu baklengin an thlang lama an tlan chele tange nge ani chawngvunga te ho pu an in sai dur reng mai chanmun a thave ve an ni boka atu lamma ma chu an in sai fu hlei theilo hetiang reng ani chuan reilawa an zen le silai mu te azo thwai don ani seipui lampo pahni vel chu sai fu ve to in ma se an thi le thilo an shabik lo chawngvunga chuan atomna atangin lui hnar lam chu amel wanga arwa man na po chu thadon hle in a sheta a anaute pathum akyanga omte chu engemo chu ashil sapa anni po an bu ve ngat mai an omna pia lama mi te chu zaizirin ashil tira an pia ami pathum te chuan an lo ka panga chumi chungin chawngvunga le midang te chu leishu la bokin lui hnar lam an pandon ani tin an chak shet lui koi an thleng man ani chuan an le hwal theidona chu an tumber pu ani chawngvunga chuan anaute ho chu in ring turin an ti a khuma te ho po in an thlang lam lungpui kara seipui ho lo lang zau thin te chu kap tur po in an in ring to hle mai chawngvunga chuan alu abu ngata khuma silai po apuak ngal chhuai mai asilai ko mor chuan lungkara ron langkha atin zon hle ni turani avir ngal nok nge a chuta khuma chuan asilai chu aso le ngala pakhatin alo kap zui vele thwai boka lungphena an tomta chawngvunga te nga chu a thlengta leishula chak zetin an wak chho ngala chuti line khuma te pathum po in an lo pong ka le dur reng boka chawngvunga te ho chu seipui ho ron da chwa le ma in lui koi chu an thleng thei ta hlau mai seipui ho po in an ron kap let ve ta dur mai ma se engza nge an ni an shat bik lawa wangin an ron bo ngam bik si lawani chawngvunga chuan an che dan tur chu asoi ngal zunga an silai po so ngal molin tol hau lo tur chuan an bi fia le ta a ti chuan thom dim takin korkam lama seipui ho chu an ve le ta chawngvunga chuan a hma a hna thel ro te po chu an ra rik lo nan a pai fai zela thom po an nei hau lo anaute ho po in muang changin thom nei lo chuan an ron zui ve zel boka chuti lain an pia lama khuma le seipui ho chu an la insai dur reng boka chutia thom dim takare de ufe an ve thlak nu chuan seipui ho biru chu an sir lama tangin an mu theita zaizirin anaute chu chanmun siam thwai turin ati a an bitum tur te po ako mu ngal zel boka anaute ho po an in ring thokhat ta viau mai chawngvunga po in asilai chu kaw rapin a tho chuan chu abi ta wang mai zakula le anaute ho chuan an huai sen na ti awang chuan mungza sel le anaute chu an tlom le ta phot mai mungza sel po anaute mi pasari lai mai a chan le awang chuan alung oi lo hle a tuna zet chuan mi som chuang or bak an ni ta bik lo ma se mungza sel chuan a top thlen pui chu adu tlata thathara nor le dan tur chu angai tu ta rau mai zakula po in an nauzinga silai le chemte chu an la a tin adokil po chu asami ma ak thathan boka an chin tur shat ani lawa wangin chulai muna chuan an phum ta ani ti chuan an thanglam an pan thlale a tuilian ve angreng tak an zuk po hlol mai chuta tangin lui chu zo chovin kho chaklama an her chhole ta ani chawngvunga te silai apuak ta thruai mai seipui lam te po an che ngal wonga liang khun nau te ho po an rin lo na lama tanga be an to awang chuan an hoi hai hle ani liang khun chuan abul lung phe na bolu pa in akap zui ve ngal thora pakhat chu alir ve ngal tol boka liang khun le anau te ho chu an hwal chep ta zong dan chep ang main lungkara te chuan an in zep choka an rak ta chel chul mai akotopa an tang zok ta hlau mai ani liang khun chuan anau te mi pariat ladam te chu zam lo turin a fui thata
chuta ring leng longin ngam le ngam chu I han in nuayang umyang nge ni chengrang tel lo chuan in chengam ve lo zawk ke hi zo pui pasal tha ral sa ta lukhai tu kani hi vauzam tum tak chuan aron ti ta a chu thu zet chuan chawngvunga thinlung chu adeng hing loi mai a thinrim lutuk chu ameng thip ngal rama chuta ani po chuan ni ang myang nang midoi zep kha pasal tharal sa da chu ichem ni lovin isilai kha na ni lom ni isai tak mai ni kan lo chuak do ne pasal tha a inchal ve me chu ver ther takin ichet karing lavasin ti pa in achema phora anaute ho pu an silai te dal tur chuan ati taboka an chem le feite nen sei pui ho chu beyan tumta liang khun le anaute pu an silai te da in an feile chem nen lui kwang zawlai le zol dup maya chuan an ron pen chuak trak traka an in ring hle mai khu mate ho po an chem nen an ron chuak thlave ngal boka sei pui ho ma chon turin zamna reng an nei hau lo chawngvunga le anaute ho chu pasari chi an nita an zinga hliam tuar che tho ve theilo pakhat om to miau si a ma se sei pui ho aya an tlema wangin an zam reng reng lo mautluk ni vela in ma chonin an ding ta thap hlom mai liang khun chuan ama aya lo pang viau tur chawngvunga chu a en runa nawa sai zam pasal tha liang khun hian in lu kha ala vek don ani ni e isoi kha adik kha pasal tha khan hun min khoral tir don ema chu wangin alung ka ver sakta ni kha nang chuan kha aya shom kha itwar don ani ti in anui hwa hwa anni ain zo pui ho chu an tlem zo ka an shwai tu pa berla ala nau pan mel e ma wangin an zuam hle a rei be nga ya po an ruat lawa liang khun le anaute ho po an nui hwa hwa hlom mai chawngvunga thinrim lutuk chuan chu pasal tha mel bum ro le sernen nuan chu a khotak zet mai chuta chupa mi ta mel ral pa in malbeya ingam lo chuan isai thlushe don lo ti po asiate nang le ke hian mabak kan nei hei hi alom kalo nga chu ke hi i be ngam lo isai thluk tak pasal tharal sa ta naw chawngvunga kani ti pa ina chem chu a mer sala an in ring hlom tange mai liang khun le anaute ho nui po an top chiang hle mai chuta liang khun chuan mel run runin voina hian nangponi zui ve don zunia le ti in a outwara chungnun zok tum ve ve mi shangwal te chu chak taka tlanin anin pom chilta chem in khak ri chok chok te natwar che thot thot te nen pasal tha in sho sa thom te nen chu lui ruam chu akhat le ta liang khun le chawngvunga po anin thlur ngal chata anin beitok ngei mai chawngvunga naupan na te chu indona a chuan hmu tur reng reng alo omlo liang khun naute ho po an tlunial to mai tin chawngvunga naute ho po anin chan ve tho boka anin be na luya te chuan thisen te chu aluang tangwai maya reingia lan in be nu chuan sei pui lama po liang khun chau chu ding tura omta chawngvunga te ho po an bang bik lo khuma chu liam nei ve nualin ading chang ve boka abak zong chuan zo pui khotan an nun hlutak chu an hlan ve le ta ani liang khun chuan aban the zoi zoi chu angai poimo mel viau lo chawngvunga po a oma in rin ruate thisen far zoi zoi te chu shelo ang mia in a om ve boka keikani in ti ve ve te chu an naute tluk vek nuwa po an la in ve cheu cheu mai liam zong an nei nual ve ve to ngeya ma se an ni pani hian an hmaba khi hlen an tum ru hle thung chawngvunga chuan liang khun che dan chu amel ran renga chuta le arin ange in aron vaile ta fuwa mai ani po in ring reng ni lo se chuan alu aper ngal nolang anung lama tol dorin liang khun chem laka chuan a him le ta ani po in availet ve ngala ma se pasal thaliang khun hi chuti maya asa fu chi alo ni bik ozong lo chawngvunga chem chu alo dang per ve ngal nal mai chawngvunga chuan a u ama shwai sha tu pasal tharal sa ta phuba alak theina tur ani don phot chuan anun chan po ahwa mani
khuma po in an naute tlu zinga dam an omle omlo a enkwal zunga chuti lain zamna nei lo le mishang pahnih te chu an milulak chemnen an insat sia mai zopui mualkil upamin zaliana le pasal tharal rumati ho po an kal zela zanhni an thang hnuwa seipui chu an thleng thei to ang konglaka ral le sapui tonpal thut po a om theya pasal tharal ruma le tlangwal somrual te chuan an zui boka pasal tharal ruma po abeng le mit a chi uluk kher mai seipui ho nen an inkara in remlo na atop theinan lalzataya betura kalan ni a lalzataya rilruk zong alo ni ve angemaw chu chawngvunga chuan a chem chuan an sat bur maya ma se liang khun chuan alo bum zawa asir lama personal pa in chawngvunga hnungzanga aron sat man ta chawngvunga po in ring ve reng ani awangin adu ang chuan asat fu bik man lawa ma se avunpui chat thota tangin thisen chu aron chuak ngal zoi mai chawngvunga thinbuluk chu a chuak ve ta chu pasal tha chu arin ain to khir po ati hle mai ache dan chu thla katum ta ani liang khun chuan ti fu in ti zetin aron nor le ta chawngvunga ngong chok mok tum chuan rang zetin a chem chu aron vai leu zuaya chawngvunga po in arin lok ang nge yani bok nen liang khun chem abum rual chuan akun ngala liang khun po a che ta thot mai chawngvungan liang khun chem abuma akun rual khan akai zatha chat thotin asa sakta a thingthingal nokin liang khun chu a then ta tlok mai chawngvunga chuan pasal tha thota che keizok hian mithi khwa a chuan katir don ta che awa ang ta ve an ti ve saka liang khun po in tlom sanala tum lawani te che kang a chem chuan in nor khalin aron ding le ta a chawngvunga po in ave pheile ngala chuta liang khun chuan aron vai le fuwa chu lodang leu zawin an vai let ngal zuaya liang khun po che thotin a thingala apuma changa ril ron chuak tur chu a hup ngal chok mai aka atanga thisen aron chwa bor awangin engma asoi theita lo chawngvunga chu ama bula chuan ading rana pial rala chuan kusa ta sal I han ni to maya niang chu ti pa in achem avai lew le ngal zuaya saizam pasal thaliang khun lu chu alir ngal nol mai chawngvunga po in anaute achan tanual mai chu shi om atingang maya khuma po liam nei nual ma se nalutuk ero alo nei lo hlawa tin an naw pakhat ban tliak nen seipui ho lu po an akseng don talo chawngvunga le khuma chuan seipui ho samzial chu an luvun nen an hlepa tin an chem le silai te an laboka chuti chung po in an ni hliam nei nial an ni bok nen an zang viau lo topang an naute nun chan ta te po chulai lui kwanga chuan an phum mai angai don ta an diar le an do khil te chu an la a ti chuan zopui channa na nun chan ta mishang wal rual te chu an phum ta an ram channan chuan thi chi na reng an nei lawa an ma ni awanga an thian te an him the don chuan nung tol reng an tum hek lo tlom ngai na le huai sen na in an thin lunga azunga kaya heng ho te hi an ni pasal thadik tak te chu an khwa le tuite veng hima ming that na wang ni hau lawa zalen na kong su ko tu te chu za takin an nun chu an hlan ta ani chawngvunga chuan an in pe fel nu chuan luihnar lam zo chho chu atita a an naw pakhat hliam tuar po atwar chel hle mai engma thamani lave ti in a thei ang tok chu a akve boka chawngvunga po in silai panga lai akma se liang khun lu chu ala aktel tho mai zoi oin luihnar lam chu an panzela chawngvunga po in an omna lai chu a hre chiang bik ta hau lo khuma po a chelin a tlom ngai hle mai zana po me chernen lui chu an zo ta zela khoya tak chuan chuak ta angmo zakula le anauti ho po luihnar lampanin an chho zela mi som tha vel bak an ni to bik lo mung za sel chuan luihnar lam an zo chho nge chu a ring tlata chu lui chuan seipui kho hnuaya hnara nei ti la chiang bok nen lo chet khal tum nge in an tlan khal le ta kha ani
atu khwa avar chan tia chuan zakulate hopo an tomna pu ka changin an kal le ngala an rilru ero chuan chawngvunga te ho chu a shereng mai khang ho khan an that ta vek nge engtin nge an omang ti soi chhuak kher lo ma se an thinlunga zo na cham reng chu ani mung za sel le anaw ti hopo in luimong lam chu an mel thapa chutia an el ring lai chuan an thlang hla fe a mihring ron in zui chho chu an muta mung za sel chuan in chan mun tur thlang fel ula kan hup chimit vek tur ani ti in lui kwang tua ka chuan chan mun an siam ta ngala chawngvunga te pathum po chawl zeu zeu thin ma se zan khwa akal an ni boka an kal sot viau mai khwa ron eng chiang ta boka an kal po asot deuh to ang thuivak lo an kal le nu chuan korlaya niak om chu chawngvunga chuan a muta sepui hoemo zakulate hoemo an ni ngei don ti chu arin dan ani khuma po in ala thar viau thu te chu a soi ve sap boka ti chuan a aya chak zokin an kal le ta a chawngvunga chuan an tui dai te ala nuta wangin an hniak mu te chu an hla to lo ti an chiang ta fim khur takin an kal zela ma se pen som nga vel an kal le ti a chuan an chhak lam hla lutuk lawa chuan kor khok rum khopin silai ron puak ta dur mai na tuar cherry nen an rak ta teng tung mai mung za sel le anaw te ho chuan zakula te chu an lo changa an lo sai dep mai chu ni in zakula po in anaw te ho chu thanglama in sa seng thuai turin ati ngala ma se in sa seng tur po in van nei angai viau ni te po in alang mung za sel le anaw te ho chuan chan mun du tokin an lo siam sa si a an tlan lai po an kap thel thadu bik chai lo zakulate ho chuan kablet ve viau ma se fu ero an nei meu lo lungpui te chu in phen pa in thanglama an tol thata a mung za sel le anaw te chuan silai fung an kol tlem em zoka chutiang ni lo se an sai hlum man vek nge yang luimong lam panin zakula le mi panga te chu an tol thazela abak zong chu in sa seng tur po an om talo mung za sel chuan khoinge I han chimi lo ti ang ti in asilai aso ngala anaw ti ho pu in mi panga tol thlamek te chu an zuam to bok nen aw that pa in an zui ta ngala zakula le anaw ti ho pu an mang ang chanta an chaklama changin mung za sel le anaw ti hovin an ron bo thlata si a tlan chhia po ni se an ron phahar to don lo bok nen zakula chuan anaw ti ho chu tol to lo turin ati ta miak mai ni huai sen te u atu chunge mo kan hlau le khoinge atu le pial ra la chuan kan loi ve mai tur la ni ti in abula lungpui chu abe chanta chat mai anaw ti ho po in an ho tu pa chu phatsan an lo tumbik o zong lo niang miang pahni tal chu ka hruai tel don ani ti in tran mun an siam ve ngal boka chutia akotop tak meu mewa an tanta ka chuan an thivek ngei don ti po anin she chiang hloma ma se an khwa le tui himnan le an ram ven himnan thi china le zamna reng an nei lo ama ero chu an mit thla ate chuan an ngai warung thon te le an nupui fanaw te chu an lang ve nge yang le chuti lain luimong lama an omna atanga hlalutuk lawa chuan chinghnia aron u tarwa mai zakula po ameng kok thei hial mai anaw te ho po in an lo she thiam ve ngala zakula chuan denga chu amel zawa ani po u ve tarwa mai le zakula chuan an thlang loka om chawngvunga te chu fin thuai turin a phun sapa tol thak le thuai chu atita a mung za sel naw te ho po an ron hnai ta tho chhuwa pa in an han sai dura mung za sel naw te hovin lungpui vela te anin phen ta mo ti a chuan an thlang lama an tol liam thave le ta ani mung za sel naw te ho po in chutia chinghnia aron u ta chu an she tho mai ma se thil danglam te chiama an ngai lo an ho du pa mung za sel ero in a hma a an in nor lai khan a she to tlat angaya tha thei ta lo anaw te ho zo pui mi te mek te po chu kirle turina ti tuara ma se silai puak ri dur te le an omna a hlat deuh to awangin engma an she thei lo kirzai reng re lo chuan an tol liam ta zel mai si ale
lui koi liam an zuk thlen thlak chuan chawngvunga te po in korkam thing phen atangin an lo thlir ru renga zakula te an ni ti an chian hnu chuan faifuk rain an chuak ta thuaya zakulan an chhaklama tangin seipui hovin an ron thlak dan te le an naute ho an chan ve nual thu te chu a soi thuaya anaute ho a chan le tak nual awangin tolsan atum to baulo chanhmun siam ve ngal turin ati hlom ta ngal boka chawngvunga po in ni ang miang heng hoina min kwal na hi vo ina hian top te se ati chhum ve ta mak boka chawngvunga ten seipui ho le an Chhiartu silai an lo ak chau mai bok nen lonor let chu an tum ve ta hle ani silai so ngai te an so mol lai chuan an chaklama tangin silai aron puak thora zakula naute zinga mi pakhat chu avir le ta nok mai chawngvunga chuan a silai chu tin ko ve ngal zatin a met puak ve ngal dur boka an chhak lungpui kara mi po chu a che ngal rong mai seipui lampo mi pariat lai kha an ni boka zakula te mi panga tlan chhia po kha an ron zuam hle reng kha ani seipui lampon kirsan an tum hmel lo an silai te so in an ron kap ve le dur zela zakula le chawngvunga te ho po in an kap let ve reng boka mung zasil chuan an hnung dewa anaute chu aron zui thave zela ma se ngai thatlo na ani deuh tlata wangin zopui ho chu in bum tir emo an laka che chwal non le emo chu atum to hau lo engthil nge lo thleng don ti in angai chang reng boka anaute hola kir tura ati te kha an shelo nge ni an thlang lui koi liama chuan an la in kap dep reng mai si chawngvunga chuan zakula chu engemaw chu a han hril sapa zakula po in chadon riawin a hria nge ni alo bu ve ngal ngat mai an naute pali po silai pahni so sa nen in ring reng turin ati a seipui ho lungpui phe na tom te po an mel ru ta khiaw mai seipui ho chu pasari lai an la ni a chawngvunga te ain chet la thei chu an la tam jok atira tanga chik taka lo ngai thakhiaw tu chawngvunga chuan silai panga bak an kol lo ti po a sheruran to a ti chuan seipui ho silai me pwa le hun chu in ring takin an ngak taran mai le ma se seipui ho chuan an pong rin ka du bik tatlat lo denga ngai dan chu ani tangang lo nge ni in ring ro ule ti pa in korle lam kama chuan azuang chuak ta zok mai seipui ho po in an ron sai zui ngal dur boka chawngvunga po in silai voinga apuak ta ti a chuan khaile a hun ta ti in an silai so sa nen chhaklam panin chak takin an tlan chhota zok mai seipui ho po in an lo mu ve thuaya an silai so po an man mo tange mai ma se an tlai man tatlat nai set sota chawngvunga chuan pakhat chu an kaplir ngal tol maya khuma le zakula te po in dim na nei hau lovin an ron kap ve ngal thuai boka chuta an silai da in an chem nen an sat le ta sia mai an thin rim na chu an lo khol hnem tok to bok nen poi ho thisen luange mai te chuan misang wal te thin lunga in thla dul torin thu a soi pha hau lo pakhat chu luinar lampanin atlan chho thuta chuta chawngvunga po chuan a silai chu ban ngal vatin chu pala chu a hlau bok aniang chu chhozong pon atlan thei phian le ngal chawngvunga chu a thing thirapa a silai ngul chu a bi ta wang mai uluk zetin a tho chuan a bi wanga chuta le a silai cheng chu a met perta luidung zo in a khok ngal ruma luinar lampan atlan mek an omna atanga hlato takami po chu a thu chiang nge mai an thin rim tlan em to awangin seipui holaka po chuan an lo chena man nge mai an lu le an taksa te chu alo sang nei nuai to maya dam kho chuak tur an om mel lo hle ani mung zasel po in an chhaklam kor kama tangin alo mu ve reng mai tuna zong anaute ho achan zota zopui ho achimi ma chuan kira tum lo veinen tuna ero akir le nge chu angai ta si a thin rim lutuk chu a omna a chuan a ding khur hluk mai chulai atang chuan seipui a hla to lo ti la chiang boka man mo takina kirta a anaute chan vek to ma se zopui ho chu le ala tum ta fana bung som pakhat na atop ta e